Le ti hian kum 2025 kum thar ni duam tak mai Pathianin min han hruai thleng leh a a lawmawm tak zet zet a ni hei ti hian kum thar ruai te kan buatsaih leh mek a zing lamah te inkhawmna te biakin lamah te kan nei tawh a. Tangkai deuh deuh te an lo thu bawk a ni. Hei hi ka chhungte chawina bawk a lo ni leh a an lo thu bial leh tai tawh a le Duati bye bye ti rawh le. Bye bye duh lo tlat duat te a bye bye mawi mawi te chhungkua pawh sairang lam atangin an lo hmang chho bawk a mawi mawi vawiin chu ei teuh rawh aw. He lamah Terava te puar deuh nei rawh aw. He lamah pawh hian Pu Piana te chhungkua leh thiante pawh an lo thu an lo ei a nih hi. An hmawm teh le aw hian kum thar aw kum thar ruai an cheh mek a ni a hlimawm hle mai hei hi kan video cover tu kha ania P O D president ania ni zarah te hian youtube lamah te en theihin kan dah leh dawn a ni. Hian e umm a kaw chhung. A hlimawm hle mai Pathian khawngaihna changin kum 25 dam takin kan han thleng a Pathian min hruaina ah te lawmthu kan sawi mawlh mawlh a chumi mai piah lamah te hian Ruai nen kan han lawm a ni a a ropui hle mai kohhran ho te hetia kan han inhmuh khawm hi a hlimawm a nuam kan ti tak zet zet a ni aw khu lamah khuan khu umm eee zai thiam zai thiam eee khai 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 a mu thlu lawp lawp a lawm le khu leh. Chhuak ve ngang a nih dawn kha. E bar lian chu Thar ruai ei sa hi a thau hi kan hmawm dawn a ni. E van leh puk puk ve. Tichuan inchhung lamah kan lut ve leh zawk ang a hei helam pawh hi eh ngai te te in eh thleng in an lo ei leh a ni thu thut in harsat a inchhung lamah inchhung lamah hian kan fatu ten kan upa te an lo siam sak leh a vawiin hi kan upa te an kim thei em aw umm. Kan senior upa te kan tual upa te kan upa hei kan tirhkoh te an ni an chaw leh sa hi an en chiang ve leh ila umm he an la dah kim an la dah kim lo deuh a ni. Tikhan an pawn lamah an chhuak a hei ti hian an lo ei kham hlawm tawh a keini pawh kan ei ve a kan ei kham tawh a then an la ei a ehh an insingsa mek a ni. Aw an thalai te in ei puar maw puar lutuk mawi mawi te paterawa te in ei puar em puar khawp mai e a tha patu ten an siam tui bawk a aw e e lawm awm ani chu tu lamah khuan patu te la buai luai luai mai la buai mek a ni zuk kal thla leh chhin ang he lamah hian an lo la ei kham lo deuh va an ni pawh hian ei kham dawn tan a ni e a ning nawi eh chaw ei bang nawi an hawn dawn bawk a ni vawiin chu a chuang teuh mai chaw leh sa chuang tha e helamah hian kan fatu thang te pazawa te kohhran secretary pawh fatu lamah ho va buai char char khawp mai hei hi fatu te chetna a ni kan tih tawh kha lai hian an awm deuh nak nak zel a ni. Mi an vil hneh a eh umm ei kham tawh a rawn chhuak ve mek bawk a. He lamah hian kohhran chairman Rinmawii pawh ei kham ve leh tawh e. Vawiin chu i ei puar em? I ei puar em? Muthil phawt rawh. I ei puar em? Tunah Kohhran Secretary bag te hi kan kawm ang a. Vawiinah ei tur tha te i hmu em? Chiang e. A thing te, a lu te, a mit te. Aw e a lawmawm a tha e. Umm inchhung lamah hian ti hian hei then chuan an lo la ei a engmawni aw thingpui a sem ni maw e upa ngal fim chin in tur Christmas leh kum thar thlen in nu hei hi ahh naupang te lo ngaihtuah ei tlai deuh a ei tur tha te i hmuh maw e aw hmuh e lawmawm e. Helamah kawn mawi lam vawiin lam te in ei puar em ei tur tha te in hmu em umm e a lawmawm hle mai seni hi kawn mawi lamah in awm thlak san tawh a an rawn hmang chho leh kum thar an chhungkua in a lawmawm tak zet zet a ni helamah pawnah kan chhuak leng a kohhran treasurer upa Thangkima aw thil sawi duh te an sawi tir ang e. Kan han hria hei e tisa chuan kan puar khawp mai a zan lamah hian program kan la hmang dawn a thlarau lamah pawh nasa takin hma kan sawn turah kan ngai a ni e. Umm e lawmawm dawn hle mai hian hei hi Christmas leh kum thar sanghnih 24 Christmas leh sanghnih leh 25 kum thar ni kan thlen in kohhran ho te thlen in a ni a mi an dawn zo khawp mai a zaikhawm te pawh mipui mimirin nuam kan ti a a lawmawm tak zet zet a ni. Awle ti hian hei hi eh kohhran chairman upa Rinmawia kawr dum ha zawk hi a ni a tichuan kawr var hai hi unaupa Lalkulpuia kan PYD vice president a ni a eh tun tumah eh sanghnih 24 Christmas leh sanghnih 25 kum thar eh vuak vet ah hian enge kan hman danah te eh. Sawi duh te an nei em? An pahnih hian kawmna in lo nei lawk ang. Kan chairman khan kawm hmasa ila. Sangni 24 Christmas kha Pathian in kohhran ho te min awmpui a. Kan hlim hle lenkhawm te pawh kha kan nawn lo zan inrini zan thleng pawh khan kan la lengkhawm a zai te kha tui hle mai a a lawmawm. Kan ti tak zet a hei kum thar pawh vawiin hi ni khat ni ania tukin zing ang te pawh ka zai nuam hle mai zanin te pawh Pathian khawngaih na changin hlim takin kan zai leh tura kan beisei a ni he a hlimawm na nuam a lawmawm ta ti tak zet zet a ni hei tuna speaker a ni hi Kohhran treasurer a nia Hei hi Upa Thangkima Thangkima a ni a ani pawhin a sawi duh a neih te an sawi ve leh sela a tha ang e. E aw kan pung zel e fatu leader pawh. Kan mipui rawngbawl dik tak pangai a ni. Vawiinniah hianin kan eitur hi tuihnai tak takin min siam sak avang hian A chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tih kha ka hrilh ve duh hrim hrim a ni e. Ale he a lawm awm e. E kan han kual kan han kual a e Christmas leh kum thar vuak vet a kan hman dan te kan han kawm kual kan han kawm kual a e kan fatu te pawn chuan lo ei ve leh tawh dawn a hei umm hlui hlui khat hlui hnih hlui thum hlui li. Velah chaw hi an lo siam a ehh an puar an ei teuh turah ngai ila a tha ang e kan fatu te chaw ei lai hi in bel chiang ve leh teh ang hei hi tlangval vena nia fatu tha deuh mai a ni. Teima khawp mai umm hei hi a bawipa puar deuhin ei dawn i aw eh insiam tui bawk si a helaiah hian sang sang te kan PYD eh secretary te pawh lo ni tawh thin a ni a fel khawp mai a eh fatu lamah te pawh tang a puar deuhin ei tur a ngai ila tha ang e umm an chawhmeh an en chiang ang umm eh ei teuh ru aw. Kan nula te kan nula te hi an fel ka tia eh tih tur kan sawi ang ang te fel fai takin an ti thin a tumah phun nawi awm lovin eh an ti sang sang thin a zaikhawm na ah te eh tiang khan a nuam an ti tlang khawp mai an in lungrual tha a lawm awm e helamah hian umm e lang e han bai bai ta che han bai bai la umm hei hi tlangval rinkim a te. Le sa te kha han hmawm chin teuh le hmawm ngam dawn em thau te kha aw hmawm dawn e hmawm dawn e aw hmawm ta kan PYD vice president kha kan han kawm ve leh lawk ang a Christmas leh kum thar velah thalai te leh kohhran mipui huapin eh eng nge kan hman danah te eh sawi duh te a nei em aw in kawm ve leh lawk ang. Nia Christmas kum 2024 Christmas kha ah kohhran hoten hlim takin kan hmang a a bik takin thalai rual te pawh ah Christmas hma a revival crusade kan nei te khan boruak te kha ti hlim chho a ah a ni tur angin a ni chho vek ila a sual lo vang a ah kan hlim duhthusam in kan hlim a tih a tih theih ang tichuan hei kum thar kum 2025 khan an thleng a 2024 zan zan lai inkhawmah pawh khan ah kohhran ho te ah kan kim tha khawp in ka hria a lawmawm hle in ka hria chuan hei kum 2025 hi ah kohhran ho te dam leh hrisel takin hlim tlang takin Lalpa hawina in kan hmang thei a a lawmawm hle in ka hria kum 2025 hi chu kum 2024 khan kan sualna te kan bawhchhiatna te liampui vek tawh a ila kum 2025 hi chuan Lalpa lo kal leh hun ah Lalpa lo kal leh huna inpuahchah nana hun hman nan kan hmang tawh dawn a ni Lalpa lo kal hun nghah nan a va lawm em a ropui hle mai youtube channel inte youtube channel kha hming kha diktea rd-a diktea rd-a youtube channel hi in lo like anga in lo subscribe ve theuh dawn nia ale ka lawm e.